Hei hi hre reng rawh. Ziaktu Sangte Ronald. Thuhriltu bung 12 chang 13 leh 14. Heng thu zawng zawng khaikhawmna hi i ngaithla teh ang. Pathian ṭih la, a thupek te vawng rawh. Hei hi mihring zawng zawng tih tur chu a ni mai. Pathian chuan thil tih zawng zawng chungah ro a la rel dawn si a. Thil inthup engkim a chhia emaw a tha emaw te pawh tih hi Pathian rorelna hmaah hian kan la ding vek ang. Chumi hunah chuan khup tinreng a hmaah an la ṭhing ṭhi ang. Lalpa chuan mitin kan thil tih ang zelin ro a la rel vek dawn a, chumi hunah chuan mi felte chu chatuan nunna ah an lut ang a, misualte erawh ṭah leh ha ṭhialna, eng reng reng hmuh tawh lohna, an lungte pawh a thih ngai tawh lohna ah chuan hremin an awm chatuan tawh ang. Khawvelah hian engmah kan luhpui loh ang bawkin engmah kan chhuahpui dawn lo. Mahse, Lalpa ringtute chuan hlim tawp awm lohna, nuam zawng zawng awmna a nunna thing rah a mi chu kan ei tawh ang. Hetiang tura inbuatsaih ai chuan reilo te nawmna ral leh mai mai tur hi kan thlalel zawk tlat thin a nih hi. Hei hi sual bumna vek a ni tih hi i hre nawn leh ang u. Johana bung sawm chang sawmah chuan ruk hmang chu ru tur leh tihlum tur leh tichhe tur lo chuan a lo kal lo. Kei zawng nun an neih nan tam taka an neih nan lo kal ka ni tih kan hmuh ang hian Setana Min tih chhiat a min tih hlum tum, kan tana tha reng reng ngaihtuah lo leh min hmangaihna nei miah lo bum hian i awm tawh lo vang u. Lal Isua nun nei tawh lo te min hmangaih a, a nun hial hlana a khawngaihna a min rawn chhandamtu hi a hlu berin Ani chuan kan thatna turin engkimah min thawhsak a ni si a. Mihring bulah chuan zep thei mah ila Pathian hmaah hian engkim a lang fiah vek si a. Kan thil tih ang zela rorel saka kan awm hunah chuan eng anga ropuia thiamna sang nei pawhin min sawisak dawn mah se, engmah tling zo an awm dawn lo. Vana van tirh koh te leh mi thianghlim kal hmasa te pawhin min sawipui thei hek lo. Lal Isua chauh hi Pathian kan chunga a lungawina a nih tlat avangin Krista-a awm lo te tan beisei tur a awm lovang. Kawng dang lo in dap lovang u. Duamna hi milem biak tluk tiin min hrilh tawh kha. Milem betu ten vanram an lut dawn hauh si lova. Kawng dik ni awm tak a tawp thihna ni si ah te hian lungawina kan lo zawng mai mai ang e. Van kawng hi Lal Isua lo hi an awm miah lova, siam thar leh thut pawh a nei dawn lo. Pathian mihringa lo chang a hmingah Isua a vuah hi kan chatuan nunna kawng awm chhun a ni. Lal Isua duh tawk lo chuan a der mai lo chuan thlamuanna pawh an nei thei lo. Midang tuma hnenah chhandamna a awm lo va, kawng dang pawh a awm hek lo a ni. Setana meuh pawh eng tirh kovah a insiam chawp tih kan hriat ang hian khaw dang hawi lovin Lal Isua hi kan neih chhun lo ni rawh se. Zirtir Petera leh Johana te pawh khan an neih chhun Nazareth Isua, Hming zawng zawnga chungnung ber hming khan kawngkhar mawi bulah thil mak an ti mai a nih kha. Chutiang bawkin tirhkoh ropui Paula pawh khan a chhunzawm zel bawk a. Kan sual thihna kraws-ah kir lehin sual thihsannaah lut vek ila, tho leh Krista rinnaah awmin Pathian hmaah thiam changin i lo awm tawh zawk ang u. Eng sual pawh lo ti tawh mah ila, Krista kraws-ah chinral sak vek kan lo ni tawh. A thawh lehnaah chuan ama rual veka kaihthawh kan lo ni tawh a. Ama zarah ropui taka sual ngamtu kan lo ni tawh zawk a ni. Hnehtu hneha awm hi a inhmeh hauh lo a ni. Chuvang chuan Kristan min hnehsak tawh angin amah rinna nen i hneh ve zel ang u. Thupuan bung hnih chang sarih Thlarauin Kohhran ho hnena thu a sawi hi beng nei chuan hre rawh se. A hnehtu apiang Pathian Paradis-a nunna thing ami ka eitir ang a ti e tiin Lalpan malsawm cheu rawh se.